Darneihpuii leh a pasaltha Chawngvunga Bungriatna Ziaktu VL Ruata Bawitlung Mungzasel leh a naute ho pawh kawr ruam vawt ruiah chuan an thu chawl thuap a, hliam tuarna fe fe pawh an lo awm ve zut tho mai. Mungzasel chuan Sialbual pasaltha Ralruma chu a ngaimawh ta hle mai a. Tunah pawh he pasal tha vanga an ralrel an bawh fuh loh zawk dan te leh an lo bum let dan te chu a ngaihtuah a. A thinrim chuan a ha chang a thial rup rup reng a, tawn leh ngeia a han mal thlur chu a chak hle a ni. A naute ho chhawl hal pawhin an duh tawk a tui an in hnu chuan Zopui ho chu tunah rih chuan kan nawr tawh rih lovang. Thanṭhiava leh a naute chin kan ngai chang ang a, chumi hnuah Seipui lamah kan kir ang, thinrim tak chuan a ti khur khur a. Tumah han hnial ngam chu an awm lo chiang hle mai. Tichuan a silai chu puin a naute ho chu a tawlh liampui ta a ni. Chawngvunga leh Ralruma te pawhin Seipui ho chuan an rawn nawr leh chu an ring tawh bik lo. Mahse inthlah dah lovin thawm a awm nge awm lo an ngaithla reng a, Seipui ho hian an rawn veh let leh pawh a ni thei tih an hria a ni. Chawngvunga chu a ngawi vang vang a, chutah Ralruma chu hnaih phei leh hretin, Kural, Seipui ho chuan min rawn nawr leh mai chu ka ring hauh lo mai. Mahse hmar lam atangin emaw khawchhung an lo lut leh mai lawng maw? Ngaihtha vak lo chuan an ti a. Chutah pasal tha Ralruma pawh a ngawi ve vung vung mai. Chawngvunga sawi chu thil ni thei tih pawh a hai lo. Tichuan a aw thian kharh kharhin chutiang em zawng an ngam ka ring bik hauh lo nain thil thleng thei zawng a ni tho mai. An hruaitu Mungza sel kha pasal tha tawrawt leh luhlul tak a ni tih pawh kan hriat tawh kha maw? Chuvangin, nang leh mi 30 vel khuaah han kir thuai ula, helai hmun hi a ralmuang ta tihah keini pawh kan rawn let ve dawn nia, an ti a. Chutah Zakula te chin hre turin a naute pahnih chu a tir zui nghal zat bawk a. Chawngvunga pawhin tlangval zawk khua a lo han haw chu a duh aw zawng lo. I hovin han kir zawk ula, kei ka lo awm zawk ange an tih viau pawhin Ralruma chuan khawchhung lamah Seipui ho an rawn thlep lut leh a nih chuan a nawrna tur zawk i awm ngai e a tih tlat takah chuan Chawngvunga pawhin lungawi chiah lo chuan a aw ve ta a. Muangchan erawh thil tih chi a nih loh avangin a naute mi 30 vel tur chu a khawm thuai a, milu an lak te nen khaw lam pan chuan an liam ta a. Khawchhung an han lut chu a reh duk mai. Ralveng ho awm dan atang pawhin boruak duhawm lo pawi a thleng lo tih pawh an hrethiam nghal mai bawk a. Tichuan ralveng te chu an han au a, an lut ta a. Chawngvunga leh tlangval pakhat chu muang lovin an kal nghal a, lal in lam chu an pan hmasa a ni. Khuan hmasa hun a ni tep tawh a, thlaral lam pawh khawchhak tlang dung chungah a rawn invawrh chhuak ve ta. Khawlai te chu a en var ve deuh ruih thei mai. Lal in chu an lawn thuai a, Chawngvunga chuan luh chu a dil ta a, inchhung lam atang pawhin thum hak pah chuan an lo chhawn thuai a. Chawngvunga te pawh an lut nghal thuai bawk a. Lalnu Darpuii leh Mualkil te pawh an lo mu bik hauh lo. Rilrua helh kam tu lian tak neiin mei eng chu an lo kil ve reng chu a lo ni. Upa min Zaliana chuan, Eh, kan pasal tha te maw? Lo thu thuai rawh u. In hmel kan hmuh takah chuan thla pawh a muang huai mai ka ti, tiin mei eng thlar atang chuan a melh nghal ran a. Lalnu la naupang tak Darpui pawhin a pasal tha Chawngvunga chu a lo en uluk ve kher mai. A sam zial pawr phang te, a taksa lang lai mai engin a en lai bal leh thisen kai deuh nuai te a hmuh chuan Zopui khaw tan hian a theihtawp a chhuah a ni tih pawh a hre ve nghal mai bawk a. Chawngvunga pawhin Seipui ho nena an inbeih dan zawng zawng te leh an tawlhsan rih thu te, an ni lam pawh an inchan ve nial thu te nen lam a sawi ta a. Mualkil te ho pawh an chek tlak tlak mai. Tin, an pasal tha te leh an tlangval te an ngaisang em em a. Anmahni avang chauha him thei an nih avangin Chawngvunga chuan a sawi chhunzawm leh a. Tunah rih chuan kan him rih ni pawhin a lang a, mahse fimkhur thu hlaah Kurala te chu an la khawmuang rih ang a, tin, Khukula te lam hi an chin kan la hre bik lo va ni, tiin Lalnu Darpuii amah lo melh khiau tu chu an melh ve zauh a, a mit chu a la sawn rang kher mai. Mualkil Taizika chuan a vaibel pak hlat hlat pahin. Kan pasal tha te leh tlangval te nge nge in phenah kan him a, kan thla a muang thin teh e. Zopui khaw tan in inpekna hi nghilh rual a ni tawh dawn lo. In chauin in hah ngawt ang maw? an ti ve nghal vat a. Chawngvunga erawhin an hah loh thu te chuan a lo chhang ve thuai bawk a. Midangte pawhin an pasal tha te leh tlangval te chu fakin an phul ve nghal hlut bawk a. Upa min Zaliana pawhin Chawngvunga te hahdam sawng sawng tur khawpa tui hnaia an fak ve leh luam pah chuan kil khata tlang aupa lo thu ping chal chu zu bel la chhuak tur chuan an ti nghal zat bawk a. Tlang aupa pawh zangkhai takin a che ve nghal vat mai a. Mahse upa min Zaliana'n Chawngvunga chu hah zu zuk an tum chu Chawngvunga chuan a duh ta hauh lo. Lalnu zahawm leh mualkil te u, in mi chawimawina chu hnar pha lo hial tur mah ni ila, tunah kan thiante thinthi pawha an la awm ve loh laiin min hrethiam ula, hah zu zawng ka zu rih lo vange a ti ta khauh mai. Chu tawngkam leh pasal tha ah pawh pasal tha dik tak te zia chuan Lalnu dar neihpui chu a hneh ta ngei mai. A pasal tha Chawngvunga chu a rilru chuan a chhuang ru ta em em a ni. Chawngvunga chu a melh ran reng a, mahse Mualkil upa te an awm tho bawk a, a thiam ang tawka lawmthu a hrilh bak chu engmah a sawi ve ta lo. Chawngvunga pawhin a nu leh a farnu te, a farnu thar Parthani ten an ngaihtuah ve hle te chu a rin avangin an in lam tlawh pawh chu a duh ve hle a. Tichuan thawh chhuah tharh pahin, Lalnu leh Mualkil te u, kan chinsan rih phawt ang che u. Kukula te chin ngaihchan ngai kan la ni bawk si nen, an ti a. Upa min Zaliana leh Lalnu te pawhin an pasal thazia chu an lawm hle mai. Anni pawhin mawi hnai takin an thlah ve ta a ni. Chawngvunga pawhin a nau hruai chu an in lam pan turin a ti a, mahse rei loah ralveng ho awmna lam pan tur chuan a hrilh leh tho bawk a, ani pawh an in lam chu a pan ve ta nghal bawk a. Val upa Zachhinga pawhin an tlangval te chu a fak thiam kher mai, aw zangkhai takin a fak lauh lauh reng a, a hah te pawh a chhawk viau ngei ang. Mualvum pasal tha ro thap Zakula pawhin a dara thisen chhuak reng an tuam takah chuan hliam nei lo ang maiin a naute chu an kan kual leh thauh thauh ta mai a, a naute ho tan pawh ngaihsan leh thlamuanpui tham zawng a ni ngei e. Chutih laiin pasal tha ral ruma naute chu an rawn thleng ta hlawl mai. An chin chu an sawi par par a. An thaw pawh a veng ta huai mai. Zakula chuan Chawngvunga leh Ralruma te chu an tawn tlang kha a ring lo sa reng kha a ni a. Zakula pawhin a naute ho chu Seipui ho lut an tur leh an silai leh chemte khawm tura tiin meichher te pawh an siam ve nghal thuai thuai bawk a. Tichuan khaw lama kir leh chu an tum a ni. Chawngvunga pawh an in a, luh pah chuan a aw an thian kharh kharh a, kawngka an keu hawng chu an mei a lo la eng ve reng tho mai. A nu leh a farnu te chu Parthani haw ho in lo mu thei bik hek lo le, mut chhuak lo na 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 chuan mei chu kil tlaivar mai pawh an lo tum a ni. Chawngvunga nu chuan a fapa a hmuh rual chuan, Aw Taite, in lo kir leh tawh a ni maw? Him dama ka hmu che chu ka van lawm tak em? tiin a pan nghal thuai a. Chawngvunga pawhin a nu in a ngaihtuah em avanga a rilru hah dan tur chu a hre ve khiau a. Tichuan a that thu te chu sawiin an chin chu a sawi ve nghal malh malh bawk a. Chawngvunga nu leh a farnu te, Parthani te pawh an lawm ngei mai. A bik takin Parthani chu a lawm zual emaw tih tur hi a ni a. A chhan pawh Seipui ho hian an man nawn leh a nih ngat chuan a chan tur chu ngaihtuah pawh a ngaihtuah ngam tawh lo va ni. Khuan hmasa a nih hnu thleng pawhin thawm danglam engmah hriat tur a awm ta lo. Pasal tha ral Ruma pawhin a naute ho chu khaw lam pan turin a ti ve ta a. Seipui ho lu te leh an hriam an man sak te nen an haw ve ta a. Mahse eng emaw thleng thei a nih reng tho avangin an fimkhur em em reng tho a ni. Khawvar pawh a hla tawh lo, van var zawngin a hmuh theih ri ruai tawh tih ah chuan Zopui val rual te pawh an khaw chhungah an kim ve leh tawh a. Khaw mipui te pawhin an pasal tha te chu an ngaisang hle mai. An neih tui hnai ang ang te leh artui chhum hminsa te chu an hlui zel a. Hliam te an buaipui nghal bawk a, lusun chhung te hnem an ngai ve bawk nen indona chuan rah tha chu a thlen ber lo chu a ni. Sialbual pasal tha Ralruma leh Chawngvunga pawh an thu dun ran a, Ralruma chuan a naute a chan ve ta nual bawk nen a thin pawh a rim hle mai. Engtin nge Seipui ho hian chet an rawn lak leh ang tih nen ngaihtuahin a ngawi rauh rauh mai a. Chawngvunga chuan a hnung a lo zui ve fo tawh Ralruma pasal tha khauh zet mai chu a melh zauh zauh a. Kural, engtin tak rawn thawk leh ang maw? Keini lam hian chet kan thawh hmasa ve mai zawk dawn nge ni? An beidawn mai chu ka ring hauh lo mai, an ti khauh a. Pasal tha Ralruma rin dan ve tho chu a ni. Saizam pasal tha mung zasel khan chet a rawn thawhpui leh ngei dawn tih a hria a. Tin kha pasal tha lah kha ralrel thiam tak a ni bawk nen, tunah an van nei rih mai chauh a ni bawk si a, an dinhmun chu ngaihtuah ngai pawh a ti ve hle reng a ni. Zawlbuk atangin pasal tha Zakula pawh a rawn chhuak ve hlawl mai. Tuala ralruma te pahnih lo thu chu melh vang vangin an bulah chuan an thu nghal sarh sarh bawk a. Chutah Zakula chuan, E, kan pasal tha te chu inthu lak kai pawh a pawimawh tih a hriat hle mai e ka ti. Kan lalnu leh mualkil te nen kan sawi tawh ang khan a lehpek kan inveng zo tawh lo mai ang tih pawh ka hlau rum rum ta mai. Seipui Lalpa lah hian thian tha pun mai tur a ngah niin an sawi ta bawk si a tih pah chuan a melh dun nghal zauh zauh bawk a. Sialbual pasal tha Ralruma te pahnih chuan an chhang mai lo. Pasal tha Ralruma chuan lei lam la bih ngar chung chuan a ngawi vang vang a, chutah lo hawi chhuah pah chuan, Ni e, keini lam kan inchan ve nial tho bawk nen, chu chu a ni ka lo ngaihtuah ruk ni a ti ve ta a. Ralrel fing tak an neih chu a ngai ni te pawhin a lang ta. Mahse chu ralrel chu an kut a awm a ni bawk si nen an lu pawh a tihai ve hlawm viau reng a ni. Thlasik ni pawh inkawl a rawn tawn eng ruai tawh a, nizung inkhawh sung te leh dithli far fem atanga dai far a chhun tlet niar niar te chu a mawi hle mai. Mahse Zopui ho chuan a mawina engmah an thlir hman tlat lo. An dam khawchhuah theih nan leh an khua an chhanhim theih nan an rilru chu an pe zawk a. Seipui ho hian rei an rialin an ring tlat lo a ni. Pasal tha Ralruma chuan a lu buk nghat nghat pahin Kula sawi ang khan a tha dawn tak ang. Lalnu leh Mualkil te thupui vai lai nang hman turin i kal phawt mai teh ang u tih pah chuan a tho nghal thar a, Lal in lam chu an pan ta a ni. Lal inah luh an dil thuai a, Lalnu leh Mualkil te pawhin lo chhawn thuaiin an pasal tha te pathum an innghahna ber te an rawn pen lut chu an lawm thiam hle mai. Kik deuh van chungin Upa Min Zaliana pawhin a lo chhawn ve nghal thuai bawk a. Kan pasal tha te nge nge in mi uapna vang ringawt pawh hian boruak hip pawh a zangkhai thin e. Thil tha te zawng in hria a ni ngei ang a lo ti ve thuai thuai bawk a. Lalnu Darpui pawhin a pasal tha tuai tir hmel pa vang karah hmel tha vah bawk si, pian tha leh inngaitlawm tak mai chu a lo melh leh ralh thin a, amah avanga him dam a nih zia te kha a theihnghilh thei hauh lo a ni. Pasalṭha Zakula chuan Lalnu Darpui chu melh zauhin, Lalnu leh Mualkil te u, eng dang ni lo ve, kan hriat tlan theuh ang hian Seipui lam chu a tawlh zawkah an chang ta rih pawh a ni a, mahse rei an rial kher lo vang. Keini hian rawl ralin chet thawh hmasa ve ta zawk ila. Chuti lo zawng Seipui ho ep let turin mihring kan induh khawp lo thei mai dawn te pawhin a lang e, thuzep leh i pawh nei lem lo chuan a sawi ta tawl mai. Upa min Zaliana leh midangte pawhin mak an ti zawk hial mai. A tlem zawk nih tawh nak alaia chet thawh hmasatu ni ve leh tur chuan an pasal tha te chu an ngaihtuah ve deuh a ni. Pasal tha Ralruma pawhin Zakula ngaihdan thlawp zatin a sawi ve leh a. Mi 30 vel bak chet chhuah a ngaih dawn loh thu te chu sawiin a bak zawngin khua an lo ven tur thu te chu a sawi ve leh bawk a. Ngunthluk zeta ngaihtuah a an sawi ho hnu chuan an pasal tha te kutah an dah ta hmiah mai a ni. Tin tuna chet chhuah nghal a, Seipui ho hian an khua an thlen hma ngei a vawi khat tal nan leh hman chu an duhthusam a ni. Tukṭhuan bar hun a nih meuh chuan ni chhuak pawh a paw ṭha kher mai. Zopui ho pawh ram lamah an buh tam zawk chu an la chhek a, buh ei la a chhuah ngai ve reng an ni bawk nen an dinhmun chu a ṭha bik em em chuang lo. Zopui Zawlbukah chuan pasalṭha pathumte chuan an ralrel chu an sawi mek a, tlangval ho pawh an reh duk mai. An pasalṭhate huaisenna leh tumruhna te chuan an thinlungah thu a sawi tak meuh meuh va, kal ve ngei chu an duhthusam pawh a ni. Pasalṭha Zakula chuan tlangval ho hliam nei lem lo leh tha tha tur te uluk tak chuan a thlang ta a. Seipui ho silai an man sak hlawm bawk nen silai fung an chawi vek thei dawn a, mi 30 chauh mah ni se an hlauhawm viau ngei ang. An thlan bang te pawhin khaw chhunga mite venhim chu an kutah a awm tih an hria a, vuivai pawh an awm lo. Chutah val upa Zachhinga chu a rawn ding chhuak ve leh a, Khaile, kan tumah kan chiang tawh viau ang. Kan pasal tha te sawi ang khan Zopui chhan turin kan pen chhuak dawn a ni a, huaisenna hi atna nen kan kawp tur a ni ngai lo. Fing taka chet la thintu chu hnehtu niin a kir leh thin tiin fing tak chuan an fuih leh dap dap a, zawm ngei pawh an tum tlang hle a ni. Val upa Zachhinga sawi zawh hnuah pasal tha Ralruma chu a rawn ding ve leh a, chutah an hawi kual valh valh a. Nau rilṭam hun hma ngeiin chet chhuah kan tum ang a, kan thang chin tur lah hriat va ni suh. Zanriah faisa kan theih ang a tam kan pai theuh dawn nia tiin an ṭin ta hlawm a. Mungzasel leh a naute ho pawh kal zelin hliam buaipui pah zel an ni bawk nen an duh angin an kal chak thei bik hauh lo. Khatia zan lama an let hnu khan Thanchhiava te kha an lo nghak a, tichuan an inhmuh hnu khan Seipui lam panin an liam zui nghal ta mai a ni. An pasal tha ber Thanchhiava pawh hliamna tak tuar a ni bawk a, a kal chak thei bik hauh lo. A naute hovin zawn tum viau thin mah se, pasal tha tawrawt tak a ni bawk a, a duh hauh lo. Tiang rinawm tak nen chuan amah in a kal ve zel a ni. Lungdawh sang laia bawhhla chham kha an chak vei nen, tunah an tum lo ang taka an let leh ta chu an hruaitupa Mungzasel chu a lungawi thei mawlh lo a ni. Mungzasel chuan Zopui lam ten an rawn um zui ve thei reng tih a hriat avangin hma pawh hruai lovin hnung a dawl tlat mai. A naute ho hi a ring zo meuh lo chu a ni ber e. A thinrim chu a insawh a insawh reng a, Zopui ho chu an khua nen lama hal darh vek chu a tum vei nen, tunah a naute tam tak chanin tlawm zawk chan a chang ta chu a lawm thei ngang lo a ni. Sialbual Lalpa Vanlinga leh a mualkil te pawhin an pasal tha te chin chu an hriat lohna pawh a rei ve ta bawk nen, ngaihṭhat tur nge ṭhat loh tur pawh an hrethiam tawh lo. Mahse a mualkil ten a chhe ber thlenga an dawn lai pawhin Lalpa Vanlinga chu a rilru a hah hmel viau lo. Chutah a mualkil te melh kual dun dunin ka pasal tha Ralruma hian a tum a hlen hma chu a hnuk a thlah lovang tih ka hria a ni. Tunah pawh a unaupa Phuba hi a la ngei ngei bawk ang, vaibel pak hlut hlut pahin an ti a. A mualkil te pawhin mak an ti lek lek hial mai. Mahse an pasal tha Ralruma zia ngawh ngawl leh huaisen tak chu an ngaihtuah chian chuan an ring thiam ve ta. Amaherawh chu vanduaina chuan tumah a thliar thin lo avangin an ngaihtuah deuh zawk mai pawh kha a ni. Lalnu Darneihpui leh Mualkil te pawh leika tlang sangah an ding thap mai. Chutah Laltuala ding thap zinga an hruaitupa Zakula chuan Lalnu chu melh chho ranin, Lalnu leh Mualkil te u, kan khua Zopui chhan nan chuan kan thawk tawp thlengin kan bei ang. Mahse, ni sawm hnuah kan chin hrilh tur cheu a, tumah kan lo kir ta lo a nih chuan lo inring hle turin ka duh cheu a. Lalnu phei chu Mualvumah emaw Sialbual lamah emaw inhruai thuai dawn nia an ti ve dap dap a. Lalnu Darpui leh Mualkil te pawhin chu pasal tha thusawi chu an rilrem zawng tak a ni. Zopui khawchhul chhuak dik tak ang maia a sawi te khan an thla a muan zual em em a. Beiseina pawh an nei sang ta hle a ni. Upa min Zaliana chuan a lu buk nghut nghut pahin thing serh sa ta kir zai rel lo pasal tha rual tam tak ai pawhin kan thla inmuan loh bikna reng a awm ni maw? Khua nun zah a ngai anga kim takin in lo kir leh theuh dawn nia tiin a thlah ve ta a. Pasal tha Ralruma chuan a ho ngei a thawh chhuah kha a duh hle a, mahse Zakula hian kal a tum ve tlat tawh a, a hnial thei ta lo va ni. Lalnu dar neihpui pawhin a pasal tha a ruk taka a ngaihsan ve em em mai, Chawngvunga ding kak hah chu melh vang vangin a thlah liam ve ta. A lo kir tawh lovang tih mawlh chu a hlau a ni. Saizam pasal tha Mungza sel leh a naute ho pawh an kal zel a, mahse an kal chak theih loh avangin an khua chu an thleng mai bik dawn lo va ni. Zakula leh Chawngvunga chuan an silai chu puin hma an hruai ta a, an hnungah an naute mi 30 te pawhin chengrang chawi vekin an thuam famkim nen an zui ve bawk a, Seipui lam chu an pan ta thluah thluah mai. Zopui mi leh sa te pawh buh ei la a kal an ngai bawk nen, Lalnu leh Mualkil te, Val upa te leh pasal tha te ruahmanna angin tlangval 20 ten silai leh an thuam famkim nen an veng a, tichuan an lo lamah an liam ve nguah nguah bawk a, mahse vawi khatah chuan tlema tha tha deuh tur mi 40 bak chu an kal chhuak lo va ni. Zan khat leh chawhma a liam leh meuh chuan Mungzasel leh a naute ho pawn an ram valh chhung an thleng tawh a, an thla pawh a muang ve huai tawh mai. Mahse an tum anga an chet loh avangin khawchhung luh chu an hreh hle thung. Zakula leh a naute pawhin Seipui ho chu an bih zui zar zar a. Tunah pawh an hnaih hle tawh mai. Tin an hruaitute pahnih Zakula leh Chawngvunga te chuan an hma lawkah an awm tawh tih pawh an hre khiau tawh a, an naute ho chu an dinpui ta thap mai. Chutah Chawngvunga chuan an hma lam ngawpui dur khup lam chu melh vang vang pahin, Kukulh, Seipui ho chuan saw ngawpui saw an la lut lo tawp ang. Kan tlak khalh thei a nih chuan an tan pawh chet a har phianin ka ring e, an ti a. Zakula pawhin Chawngvunga chu an en vut a, huaisen a ti ngei mai. An ni mi 30 velin mi za aia tha mah tur te lo va hup tum chu awm ang lo te pawh a ti rum rum a ni. Mahse chu pasal tha tuai tir Chawngvunga rawtna chu pawm ngei a duh ve ta tlat mai le. A naute ho inring tawk hmel taka anmahni lo ngaichang rengtute chu an melh kual a, Khaile, saw ngawpui chhungah sawn kan lo va tlak khalh ang. Kan chengrang te kan hmeh puah ve leh thlang lamah kan tawlh san ang a, ngaw hnuaiah kawrah sawn kan innghak ang. Tin, min rawn pawng bawh ngam dawn lo tih lah a hriat a, mahse kan nawr zui tawh lovang. Amah erawh chu an hruaitute saw pasal tha ralrel fing leh khauh tak tak te an ni a, min thlahthlam hauh dawn lo a nia, tuman kan tum kan thelh tur a ni lo, an ti a. Tichuan a naute ho pawh an bu nghat nghat mai. Hmanhmawh takin chulai ngawpuia tlak khalh hman ngei tum chuan an liam zui leh ta a. Zopui khaw chhungah pawh tlangval rual te chu an inring ru reng a. Ral nawr lai nei an ni bawk nen tumah inthlah dah reng an awm lo. Pasal tha ral ruman a tirh angin tlangval 20 rual te leh buh phur tur te pawh an ngaihtuah viau hran lo a ni. Tlai lam khua pawh a ngui leh chhulh tawh mai. Ngawpui chhah dur khung hnuaiah te chuan bak an chhuak mai ang tih hlauhawm khawpin a thim rum rum tawh reng a. Zakula leh a naute ho pawh an tha a tha bawk nen Seipui ho chu an tlak khalh chiang hle mai. Ngawpui lai hawl tur velah chuan zawl zau ve tak lung insir khep khupna lai a lo awm a. Seipui ho rawn kal dan lah khan a tin zawn bawk nen chulaiah chuan an lo chang ta a. Zakula leh Chawngvunga chuan an naute chu an duh ang takin an ṭan hmun turah theuh chuan an sem kual nghal zar zar a. Tumah chhak lama awm pawh an awm lo. An chhak pen za ai hla hret tur velah hian Seipui ho hi an rawn kal a nih chuan an kah thelh lo tawp ang. Chu mai bakah an ni tan lah an thlang lama liam thlak leh nghal hi a rem em em a, an silai ten Rawn haw zui pawh ni se, a liamah an tawlh thlak hman tawh dawn avangin Seipui ho ngen mu hi a hlauhawm pha tawh dawn lo a ni. Ngawi ranin an silai ngul chu an bih ran hlawm a, vawikhat chiah lo kah tum an nih avangin ṭhelh thiang an ni lo. Pasalṭha Zakula leh Chawngvunga pawhin an mit leh beng chu an chhi uluk hle a ni. Khua pawh a tlai ve zel a, ni pawhin khawthlang lam a hnaih leh tawh hle mai. Seipui valrual mi za sawmnga dawn te pawh chuan ngaw chhung chu an rawn lut ta. Mahse ngaw chhung an lut tan tih ah chuan an hruaitupa Mungza sel chuan a naute ho chu an au that a, an ding ta thup mai. Chutah hma lam panin a rawn kal zel a. Pasal tha Thanchhiava leh a hma hruaite bul a rawn thleng ta. An hma lam ngaw chhung thim ruih lam chu melh deuh zuk zukin, Ral nawr lai kan ni a, kan ram valh chhung a nih tawh mai avangin inrin loh ngawt tur pawh a ni lo ve. Ral emaw, sapui emaw tawng thei reng kan ni a, kawngkawi leh ngawpui chhungah fimkhur zual tur a ni ngai e. In bengchhi ula, in mit khan hmun tin melh reng bawk ang che u, an ti a. Pasal chhana mai lo leh tawn hriat ngah a nihna chuan fimkhurna ah a zung a kaih ngheh tir tawh hle a ni. Chumi hnuah kal chu an siam leh ta. Mungza sel sawi ang takin an silai te chu a ai bawpah an chelh a, an fimkhur ta hle mai. Hmun tin chu an melh a, a hma zawng aiin thawm pawh an dim a ni. Chawngvunga beng tha zet mai chuan an thlang lama thawm chu a hre ta. A bula mi Zakula chu an kheuh zauh a, ani pawhin thli beng zawng chuan a beng chu a dawh ve nghal bawk a, thawm pawh a hre zui ve ta mai a. Zakula chu an fai fuk rai a, a naute ho pawhin inrina hun tih an hai lo. An silai ngul zuih raih chuan an chhak lam chu a tin ngar hlawm a. Thawm pawh a rawn hnai zel a, hnim kara an phe zauh zauh te pawh an hmu thei ta. Seipui ho hi an rawn kal zel a nih ngat zawngin Zakula leh Chawngvunga te ho hian an va ṭhawng dawn tehlul em? An hum chu mau tluk hnih velin an la rawn lut lovang tihah chuan Seipui hmahruai te chu an kawi ta. An beisei lawk loh ang takin khan chung zawk chu an pan ta tlat mai le. Chawngvunga te ho tan pawh awm hmun sawn chi ni tawh hek lo. Tin an hmahruai te mai bakah an za vai mai chuan an rawn fimkhur em em mai leh nghal a. An mahni lo changtu an awm tih hre lawk ang hrimin an silai te chelh ran chuan hmun tin mai chu an rawn melh kual reng bawk a. Zakula leh Chawngvunga te ho rin dan piah lam chu a ni ve ta tlat mai. An awmna atangin khan chung zawk chu lang chiang viau mah se an duh ai chuan a hla lam hret chu a ni. An awmna atanga pen zahnih aia hla mah tura kalte sai thlu nalh nalh tur chuan pasal tha chingrang vawi tam lo hmet puak tawh tu nih a ngai tih lah an hre chiang si a. Mahse an tum chu thulh theih a ni tawh lo. Seipui ho pawh an rawn lang tan ta. An silai te nen hma lam tin pah zelin fimkhur tak chuan an rawn kal zel a, an duh anga tam chu an rawn lang ta. Ngawpui hnuai a thim tawh em avang te leh khua pawh a ngui tawh em avangin mihring pawh an lang lian viau lo. Chutah le Zopui mihrang Chawngvunga te ho silai chu ngawpui khawk rum rum chuan a puak ta dur dur mai le. An kah fuh te chu an che nghal thawt thawt a, khan hnuai lamah an rawn lum thla nghal nawk nawk mai. Seipui ho pawh an au nghal teng tung a, an hruaitupa Mungza sel pawh a au nghal tuar tuar bawk a. Zopui ho ngen mu avang chuan an au chel chul mai. Chutah Mungza sel chuan silai rikna lam chu an kap ve thuai a, a naute ho pawh kap ve nghal tur chuan an ti bawk a. Mahse, an ngen mu ve te chuan mihring fuh reng a neih hmel lo. Saizam pasal tha Mungza sel pawh Zopui hoin an lo nawr leh ta phut mai chu mak a ti hle a, an lo zui ru reng tawh dawn tih pawh a ring thiam mai. Chutah a naute ho Rum kawk kawk te leh che teng tung te chu an pan hnai a, tuma'n bawh zui rih lo tura au tuar tuar pahin Zopui ho tawmna lam chu a melh uluk kher mai. Bungriatna a tawp leh ta e.